Tunah pawh nizanah WhatsApp ka en a, kan Supply Minister hian buk dik thu a aupui nasa a, buk dik lo hi a la awm bawk si a, a tawng ve mai mai a ni tih te social media ah ka hmu a ni. Ka chhungril hi a chang chuan a rum thin a ni. Buk dik rawh u kan han ti chiam a, In lawmman chhiat zia kan hre ve tho sia. Kei pawh retailer ah ka lo tang ve tawh a, kum tam tak kal ta ah khan. Ti thei a ka awm hunah chuan retailer lawmman hi chu ka va han siam danglam dawn e tiin ka lo intiam ve tawh a ni. Amaherawhchu chu lawmman kan tihpun khan a ken tel tura chu buk dik lehzual turin Kan intur nasa dawn a ni. Thil tha ti tura intur te chu nuam alawm. Chu chu hiar tel miah lo khan thla khata in buhfai khul hrim hrim atang khan duli atangin cheng khat leh duliah kan tihpun sak cheu a nia. Retailer tumah amaw a pawl inzawm khawm ang pawh hian a va lawmawm em rawn ti ka tawng lo reng reng. A pun theih nan hian kan beih nasat zia chu maw cabinet ah ka sawi thul, finance lamah theih pa tawpin ka nawr a, ka officers te hnenah pawh retailer lawmman hi kan tipung a nih loh chuan buk dik tura innawr hi ka inthlahrung viau a nia. Retailer te dinhmun hrehawm zia buk dik turin kan nawr vak vak a, an lawmman a chhe si a. Aw le turah chuan Mizo tlangval tlawm ngai tak mai thahnem ngai em em mai bawk Minister ni bawk Pu Bill Chhanzoa Supply Minister thusawi ngaihnawm em em mai kan ngaithla dawn a he thusawi ni hi Awareness Campaign on TPDS an ti a Beneficiaries about their entitlement and grievance redressal tih a ni ah a awmzia chuan National Food Security, NFS, sawifiahna leh hrilhfiahna a ni a. Hemi ni hian booklet hi tlang zara amah hi Chief Guest a ni bawk a ni tih kha hre ta ila tha awm e. Tunah a thusawi ngaihnawm tak ngaithla ang aw. Kan Minister zahawm tak Pu B. Lalchhanzova thusawi turin kan sawm e. Pi Chairman, Pi Zodingpui IAS, Secretary to the Government of Mizoram, Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department. Kan compere nula Mafeli Hlawndo ani kha political platform ah pawh ram vei thu lo au ve tawh thin a ni a. Vawiinah compere ah te a tel thei kha a lawm hlein ka hria a. Heta ka rawn din chhuah hian ka inbuatsaih nasa khawp mai a, ka ti rei lutuk ang tih ka hlau a, tih tawi lutuk ka hlau tho bawk sia. A tawk awm velah famkim thawkhat turin ka vei zawng te rawn sawi ka duh a. Hei stage ka thawhpui ten inruahman dan hi ka lawm hle mai a. Department a ka thawhpui zawng zawng te a hmasain lawmthu kan hrilh duh cheu a, hetia kan han kal khawm a stage a vip deuh ho mipui hmachhawn a thut kan ching hi tih tam vak loh duh chi ka nia, vip chu mipui te hi kan ni tih lai hi. A mimal ang pawh ka lo sawi tam ve thin a nia, a mipui ep lo zawnga min thut tir hi ka lawm hle a ni. Hemi booklet hi kha kan lo chang vek tawhin ka ring a, uluk takin ka thawhpui officers te pawn an rawn sawi lan tawh ang khan Kan en ho thin ang a, hei hi ration lak chungchangah leh NFASA chungchangah chuan kan resource book tur a ni chho dawn a, vawiina ka thu rawn sawi turah pawh hian heng hi a then lai hi ka rawn refer zauh zauh dawn a ni. Vawiina kan hun hman hi a pawimawh em em mai a, Aizawl khawpui chhunga Local Council te in rawn kal tha hle mai a, Local Council aiawh ti mai ang Joint Local Council Secretary nen pawh kan inbia a, ih sawmna lo hmu lo palh te pawh awm thei a ni a, WhatsApp group lamah te pawh min lo theh darh sak leh deuh teh u tih ten kan in ngen a, vawiinah hetiang hun tha tak kan han nei ho hi a lawmawm tak zet a ni. Ka rilru awm kan sawi hmasak chak chu hei hi a ni. Kan vai mai hianin social capital kan ni a. Chumi awmzia chu kan awmna veng theuh te, kan awmna khua theuh te tana leh NGO pawh kan ni mai thei a, stakeholders kan vai mai hian stakeholders kan ni a. Kan veng theuh leh kan khua theuh tan hlutna nei Pawimawh em em mai chutiang chu kan ni. Local Council te, Retailer te pawh MUP, MHCP, YMA a pawl hrang hrang sawi kim sen a ni lovang. Chung mite chu Social Capital kan ni a, hei hi mithiam ten an phuah chhuah a ni. Khawtlang aiawhtu thlan kan ni kher lo maithei. Amaherawh chu eng pawl aiawh emaw mimal ang pawn khatia i kan khawtlang leh kan ram tana tangkaina kan nei hi a hlu em em a. Sorkar ringawt khan kan veng chhung kan khawtlang a rawn luh chhuah ngawt thei lo va. Sorkar kut ke kan ni a tih zawng pawn a ngaih thei anga a sual thui lo vang. Amaherawh chu Sorkar kha a sang zawk a, khawtlang aiawh te kha a hniam zawk a tih ang zawnga sawi erawh chu a dik lo a ni. Kan thawhhonaah hian sang zawk leh hniam zawk tumah kan awm lo a ni. Kan inmamawh tawn vek a, kan inpeizawn tawn vek hi a ngai a ni. Pawl hrang hrang ten Kan din chhan te pawh a inang lo a ni. Consumer Union chuan consumer te rahbehna thil a awm em tih te, chutiang laka consumer te chhan chhuah te venhim te an thawk a. Yma te, MHCP, MUP kan tih te chuan din chhan kan nei a. Khatiang khan pawl hrang hrangin Local Council, VC kan tih te pawn awm chhan mawhphurhna hrang kan nei theuh a ni. Amaherawhchu chung zawng zawngina A tuma chu kan mihringpuite tana malsawmna nih hi a ni. Chu kan mihringpuite tana malsawmna tangkai kan nihna kawng chu social capital a ni a, hei hi vawiina kalkhawmte zinga sawi ka duh pakhatna a ni a. Kan pawimawhzia hi i hre thar ang u. Veng nu leh pa kan ni tih laiah hian i chiang thar ang u. A pahnihna chuan kan hna theuh hi, kan mawhphurhna theuh hi rawngbawlna a ni. Rawngbawlna a ni tihah hian vawiina lo kalkhawm te hi kan inchiah nawn a tulin ka hria. Sorkar hnathawk pawh huam vekin Kan vai mai hian mawhphurhna kan neih hi mina zawngina an chelh phak loh mawhphurhna a ni. A duhna zawngina an neih theih loh chanvo chelhtu lo kalkhawm te kan ni. Chu mawhphurhna chanvo pawimawh tak kan neih chu rawngbawlna a ni tih zawngin vawiin atang hian i thlir thar ang u. Rawngbawlna ni kan tih hianin a enge ni thiam thil bik emaw a enge ni that bik riauna emaw kan nei ta lo tihna a ni lova. Kha kan that bik riau kha Local Council member a thlan tlin i nih theihna te, Retailer ni tura i qualify na te, Khawchhung Organization, CBOs, kan tih, Community Based Organization hruaitu ni thei tura chanvo pawimawh tak i chelhna te kha malsawmna a ni a. Chu malsawmna chu a par chhuahna tur chu rawngbawlna ah a lang tur a ni. Chu chu kan ngaihtuahna min kaihruaitu ni se ka duh tak zet a ni. Tin, ka hma mite khan an rawn sawi tawh a, September 2024 atang hian Government of India in Mizorama buhfai min pek dan hi a rawn ti danglam hlek a, kan Director khan a data chu a rawn sawi tawh a, amarawh chu a data thar zawk kan hman chhoh tur hi han sawi lang lawk ila. Card eng AAY tan hianin quintal sangkua sawmnga pali leh point nga a thlawnin FCI atangin kan dawng tawh dawn a ni. Chuan PHH kan ti a, card pawl te kan ti takna a nih takah chuan card hring zawk a nia. A rawn dal zel a, a rawn pawl ta a ni ber mai a, a nihna takah chuan card hring a ni. Hetah hianin quintal singthum sanghnih sawmli pasarih leh point sawmruk panga kan dawng dawn a. Hemi awmzia chu thla tin hian India ram sorkarin food security kaltlang hian Mizoram-ah quintal singli sangkhat 102 leh point 15 a thlawnin min rawn pe ziah dawn tihna a ni. A thlawn liau liauin Government of India-in quintal singli leh sangkhat leh 102 leh point 15 min pe thin dawn a ni. A hma min pek nen tlemin a danglam hret a, a data thar a kha i kan rawn sawi lang a ni a. A thlawn ni chiah lo, quintal-a 130, quintal khat 130 anga min pek thin hi quintal 10,000 30 zaruk 96 leh point 18 min pe thin dawn a ni. August thla thleng, August leh September kan khai khin chuan August thla ai chuan September thla atang chuan buhfai a thlawna min pek hi quintal sangkhat zahnih velin a pung dawn a ni. Tide over kha a lo tla hniam hlek a. A pawisa chhut chuan a pawisa tam tham tak chu ni, quintal sangkhat zahnih vel chu a thlawnin kan dawn belh dawn, a thlawna min dawn tira kha an rawn ti pung ta a ni. Awle, Minister hi infakna lam ni lo se, hetiang ang tak maia thahnem ngai em em mai Minister kan nei hi chu Mizoram hi kan van nei thlawt a ni. Minister kal ta te kha kan sawisel a ni lo va, Minister kal ta te ang te pawh tha an tha em em a ni. An thahnem ngaihna ah khan a lawmawm thin a ni. A chhan chu Zoram tan he ram tana an thahnem ngaihna kha a ni ka sawi chu ni. Thil reng reng hi kan teh dan a inang lo thei a, Minister ah te pawh kan teh dan a inang lo vang, Minister kal ta te leh Pu Chhanzo te pawh kan teh dan a inang lo vang a, tehna ki hrang hrang atanga kan teh chuan tlin lohna tam tak te pawh a nei ve tho in ka ring, amaherawh chu eng pawh chu ni se tun dinhmunah hi chuanin hetiang ang taka Minister thahnem ngai hi Kan nei hi kan van nei thlawt a ni tih kha han sawi ve leh tai la tha awm e, ngaithla zel ang. Number six kha han en chhin tai la, phek ngana number six ah khan buhfai sem dan tih ah khan ABC a awm a, hei hi vawiina lo kal khawm te bakah nakin zela kan thusawi lo ngaithlatute tana han sawi fiah belh ka duh a ni. AAY-ah chuan mi pakhat tan, chhungkaw khat tan a thlawnin kei 35 kha Government of India-in a rawn tum a. PHH bik card hring kan tih ah chuanin Central in kg nga a thlawna min pek bakah State sorkar in kg thum kha a man to in a lei belh a ni. Helaiah tak hianin chiang taka min lo hriatsak tura ka duh chu Meghalaya te ka zuk ala tin tunlaiah A zir chian theihna kawng hrang hrang hi a tam ang reng a, Assam tih dan te, Kerala tih dan te, India ram state hrang hrang tih dan phak ang tawk tawkin kan han en ve a. Meghalaya khuan chhungkaw khat card var tan chhungkaw khatah kg sarih leh a chanve ang velin a sem a ni. Chhungkaw khat tan kg sarih leh a chanve angin a sem a. Engtin nge in sem a ka ti a. Keini chuan in state ina Card var chan tur buhfai man to a in lei ang hi kan lei ve lo a. Khami central ina a thlawna min pek leh tight over kan tih khami i ke quintal ah 130 central ina min pek chhungah khan kan sem rual mai a ni. Kan state sorkarin sum sen belh a nei ve lo tih kha min chhan dan a ni. Keini state ah erawh chuan i card var tan chhungkaw khatah kg riatin mi pakhatah kan pe a. Tihian a man to a kan lei card var ho kuata tur hi thla tin hi sorkarin quintal 4000 bawr vel hi a lei belh ziah a ngai a ni. Kha kha vawiinah khawtlang hruaitu mi pawimawh tak tak ten kan hriat atan a tul hle in ka hria a. Tin, phek sarihna ah khanin A, B, C, D a awm a, E thlengin khalai phek sarihna Chapter pakuana ah khan han luh lawk ka duh a. Food security dawng thei thlan chungchangah hian ngaihdan a insai kalh nasa viau mai a. Kei ngei pawh hian phone pawh ka dawng nasa a, message pawh hi ka dawng nasa viau a ni. Engtin nge inthlan Card eng a awm tur hi tute nge? Card pawl a awm tur hi tute nge? Card var a awm tur hi tute nge? tih te ah tiang khanin ih kan thu hi hlawm fel a har khawp mai a. Mizoram hi hei Ministry a kan tel ve hma pawn social work lama nasa taka lo inhmang ka ni a. Kan economic status hi thliar thiam a har em em a ni. Mi rethei leh mi hausa han tih dawn khan ih kan khawsak phungah te leh kan inchei danah te leh kan thil eiah leh kawng hrang hrangah hian thliar hran hi kan har em em mai ni. State dangah te chuan AYPHH han tih te kha chu an lang chiang nghal kalh deuh mai ni. North East state tih lem loah hi chuan North East state ah pawh Tripura, Assam ah te chuan a chiang lehzual awm e. Mi rethei kha chu An inchei danah leh an kawngkal leh hawi her leh khang reng rengah khan ih a chiang nghal mai. Card hring a awm tur leh card pawl a awm tur kha a chiang nghal mai. Amaherawhchu chu keini Mizoramah chuan ih a tha lam zawng te pawn a ngaih theih a. Yma te, mup te, MHP te, Kohhran te kan nei tha a. Kan inkungkaihna a tha em em a, chhiatni thatni ah kan intawiawm tha a. Mi rethei leh hausa tia a tehfung pat la han siam a inthen hran thiam hi a har em em mai a ni. Chuvang chuan National Food Security September 2023 base a India sorkarin state sorkar te hnenah a tehkhawng, a tehfung siam tura a tih pawh khan Central ina a ngaih pawimawh deuh deuh thil pahnih awm a, chu chu chawkawpuar ei tur nei lo te hian chawkawpuar an ei ngei ngei tur a ni. Food security hi right to life a ni tur a ni. Ei tur neih loh tlak chham avang hian tumah India ramah hian an thi tur a ni lo tih hi India sorkar ina a ngaihdan a ni ta a ni. He a thlawhna buhfai sem hi 2027 28 thleng kalpui tur a ni a, chumi zawhah pawh chuan Central sorkarin thil tha tak a rawn chhawp chhuak leh turah ngai ta ila. Tin, helai lo kal khawm te leh min lo thlir zel tute pawn hei hi chiang taka kan hriat a tulin ka hria a. BPL criteria leh food security ina buhfai dawng tur a tih hi a inang lo a ni. AAY chu kan hriat ang khan tikhan mi harsa zual rethei bakberh kan tih tak tak extremely poor kan tih kha AAY ah chuan a chiang kalh mai ni. Amaherawh chu priority household ah chuan BPL criteria, TV an nei em, fridge an nei em tih ang em em a, thla khatah cheng 2000 zanga an la lut em tih vel criteria hniam lutuk kha hman loh tur a ni tih kha Central sorkar duh dan a ni. Hei hi kan hriat pawlh deuh thin a, buhfaia thlawna dawng nih te hi za em em na tur pawh a ni chuang lo. Buhfaia thlawna dawng card hring hmang kan nih khan BPL kan ni kher tur a ni tihna pawh a ni chuang lo a ni. Amaherawhchu chu hemi zirtirna hi ka sawi fimkhur khawp mai, phal zauh leh lutuk kha a fuh lohna a awm tho bawk sia, fimkhur ngai a awm viau a ni. Chutah chuanin sorkar lama ka thawhpuite nen uluk takin kan ngaihtuah a, rei vak loah hian kan la rawn puang chhuak thoin ka ring a, a tulna chen pawh a awm a. Chutah chuan AAY a awm tur te, PHH a awm tur te hi Concrete building a cheng an ni tur a ni lo, motor ke pali nei an nih pawn commercial vehicle kan tih taxi neih thinglung khawnga taxi lo nei ve, keli nei nei tho si, rethei ngawih ngawih te kha tam tak an awm a ni. Tin mahniin a cheng ve tho si, dap chawp tak tak te kha an lo awm ve tho a. Han en mai a concrete ah an cheng alawm han ti a, Khawsak pan ru riau te kha kan awm leh bawk si a, khatiang khawtlang kha kan ni a, sorkar pawn ngaihtuahna a seng uluk tak zet a ni tih hi vawiinah hian i kan sawi nawn duh a. Chuvang chuan kan rawtna hi han chhawp chhuah ka duh a, thutlukna erawh chu a la awm lo a ni. Urban One Urban One kan tih heng Aizawl te, Champhai, Lunglei, Kolasib khawpui pangngai bik deuh ah te hianin ih kum khata cheng nuaih li amaw nuaih li leh nuaih nga ah hian thutlukna kan la nei thei chiah lo a. Nuaih li sing riat nge kan tih dawn? Tunah hian researcher te kan zirtir mek a ti mai ang, an zir chiang mek a. Kum khata cheng nuaih nga pawh chu lo hmang ta ila, khawpui lian pangngaia kum khata chhungkaw sum lak luh zawng zawng, nu leh pa sum lak luh, an fate sum lak luh, in luahna atanga an lak luh te pawh aniang a, khangin a cheng nuaih nga a tlin theih ngang loh kha chuan khang ho kha NFSA card eng emaw card eng leh card pawl quota chhungah khan lut ta se tih ngaihtuahna te pawh kan seng mek a ni. Tin urban chu in ti mai teh ang, Mizoramah hian notified town tam tak a awm a, chung khawpui te zawk ang chi ah te chuan kum khata chhungkaw sum lak loh in Cheng nuaithum si nga a phak loh chuanin food security dawng theiah dah ta ila. Thingtlang kan tih chinah erawh chuan kum khata chhungkaw sum lak luihna nuaihnih si nga a tlin loh chuan chungte chu rin lut ta ila tih te ngaihtuahna kan seng mek a ni. Hei hi kan sawi chhuah kherna chhan a awm a. Mizoram ina food security a kan dawn theih chin kuata 2011 a National Consumption, Family Consumption Survey an neih khan mi nuai sarih sangruk zahnih sawmkua paruk tan kuata min pe a ni. 2021 a India ram pumpuia chhiarpui lo neih leh tura kha an nei ta bawk si lova. 2020 Pakhata an neih tak loh avang khan 2011 survey kha kan behchhan avangin mi nuai sarih sangruk zahnih sawmkua paruk hi food security dawng tur dawng thei chin kan ni ta a ni. Chu mihring kan lo pung zel si a, food security dawng tur hi kan kuata hian min daih ngang tawh lo a ni tiin Kei ngei pawh Union Minister Pru Pu Pralhad Joshi-a chenna ah ka zu kal a, Ka pu, ka rawn hmu tur che hi ka nervous viau mai ka tia. Enge te i nervous a? min tia. A, Minister kan ni ve a, card varah te mi rethei tam tak an awm tih hi ka hmu ni. Mi nuai sarih sangruk zahnih sawmkua paruk kua ta hian min daih ngang lo va ni. Khing mi rethei te te NFSA a lut ve thei lo te an luh theih loh ka hlauhna avang khian i hnen atanga thu tha hriat loh palh hi ka hlau a, ka zam ru riau a ni ti hialin Union Minister bulah pawh ka zu sawi a ni. Union Minister chuan eng pawh ni se kei hi he office hi ka luah thar ve tho a, ka hre chiang em em lova naktukah Food Ministry ah in va kal ang a, ih a khawihtute in va hmu dawn nia min ti a. Chutah chuan kan va kal a, tunah hian National Sample Survey kan khawih mek a, kumin kum tawp a maw, na kum kum tharah te chuan a thlen chin kan inhrilh thei ang a, in quota te pawh chu tihpun dan a awm thei em tih te kan en dawn nia, ngaihṭha takin haw rawh min ti a, ngaihṭha takin kan han haw ve phawt mai chu a ni a, khatiang kha vawiina thil awm dan a ni. Chutah chuan hei hi Vawiina lo kal khawm te ka chah duh cheu a ni. Minister ka nih ang chuan ka ngaihtuahna ka seng nasa khawp mai. Ka thawhpui ka officers te pawh ka fuih nasa a ni. Sorkar chuan mi harsa a phu te khan an chanvo NFSA quota hi chang ngei rawh se tih kha kan duh a ni. Kan duh kan tih chin kha thui taka rawn pelh a har khawp mai. Veng tinah kan rawn kal thei bawk si lova. Veng tina a phu te lo thliar a, lo en diktu tur chu NFSA committee te kha kan ni ta a ni. Kan mawhphurhna a sang khawp mai. Chu kan mawhphurhna chu vawiinah hian kan lo hre chiang tawh tho vang a, inhawn nawn leh teh ang u. Phek sawmna ah khanin phek sawmna Sawmparukna, sub number sawmparukna ah khan, chapter sawmparukna ah khan carry over awmzia hi enge tih kha a awm a, number phek sawm, sorry, number phek sawmna sawmparukna ah khan March thla atang khanin carry over hi kan kalpui tan a, chumi awmzia chu retailer ten buhfai khul bang kan neih thin a kha. Lo kawl tha ula, thla leh ah in stock ah kan hmang tawh ang tiin sorkar chuan kan ruahman a ni. Tun August thla thleng hian kan chhut thuak thuak a, March to August inkar ah hian quintal singkhat sanga bawr vel hi carry over kan nei tawh a ni. Saving kan nei tihna a ni. Tin, vawiinah hian A, ka ngaihtuahna hi ka sawi chhuah dan tur pawh eng engtin ber nge ka sawi chhuah ang aw tih te ka ngaihtuah a. Mite chu an hlawh a punin, E, kan hlawh a pung e, a va lawmawm em an ti thin a ni ngai a. Retailer lawmman duli ni thin kha NFSA quintal singli leh 1606 ah kha chuan Quintal ah 180 maw? Quintal ah 180 kha NFSA ah chuan a ngai ang khan incentive kha retailer ten in dawng dawn tho. Khami chhiar tel miah lo khan thla khat ah in buhfai khul hrim hrim atang khan duli atangin cheng khat leh duli ah Kan tihpun sak cheu ania. Retailer tumah a maw a pawl inzawm khawm ang pawh hian a va lawmawm em rawn ti ka tawng lo reng reng. A pun theih nan hian kan beih nasat zia chu maw cabinet ah ka sawi thul finance lamah theih pa tawpin ka nawr a. Ka officers te hnenah pawh retailer lawmman hi kan tipung a nih loh chuan buk dik tura innawr hi ka inthlahrung viau ania. Retailer te dinhmun hrehawm zia buk dik turin kan nawr vak vak a, an lawmman a chhe si a. Tunah pawh nizanah WhatsApp ka en a, kan supply Awle minister kan hian hriat tak ang khan buk kha dik Pu thu a Chhanzova aupui kha nasa a. retailer ah te lo tang tawh a ni a, Buk retailer dik a lo lo hi tang a la tawh awm bawk chuanin si a, retailer te dinhmun a tur tawng chu ve a mai chhiat mai a ni thain tih te a te ber social tanga media lian ka ber hmu a ni. thlengin Ngun takin a lo zir chhuakin a lo zir Ka chiang hle chhungril tawh a chang tur a chuan ka a ngai a. rul thin a ni. Chung avang te chu a ni ang, retailer tan hian thahnem a ngaih Buk em dik em rawh ni. u kan han ti chiam a, Kan mak in khawpa lawmman chhiat mihring ziang hi kan hre ve tho si a. Thil tha ti Kei kan pawh hma retailer ah ka lo kawngaitute tang ve chungah tawh te a, hianin lawm kum tam thusawi tak nachang kal te ta hi khan. hriat loh theih a ni a. Ti thei a ka awm Lawmthu te hunah pawh chuan kha ni e, retailer retailer te lawmman hi khan chu ka va sawi han awm siam tak danglam a dawn nihna e kha a awm a, amaherawh chu tiin ka lo an intiam sawi ve lem dawn ta a ni. lo chu niin a lang ta a. Ni e, a kap chhungril te pawh a rum vawng Amaherawh vawng chu thian lawmman thin kan ang tih tih pun hi khan a a ken rin tel thei a, tura chu chuvangin buk dik Minister te lehzual dinhmun turin tur hi kan intur nasa dawn a ni. Keini Thil chuan tha kan ti chhut tura thiam intur phak na lo, chu nuam ngaihtuah alawm. tur a tam si. Anmahni chan department Chu an chu. ngaihtuah ngai a, Zoram pum an ngaihtuah ngai Mahse, bawk si a. program zawhah hian min Chungte chibai nasa leh avang chuan lutuk ang tih chu Minister ka te hlau a. dinhmun te pawh hi kan hriat thiam pui Ka a, va lawm ve ngaihtuahna khai tam, ti leh nuai nuai ngaihtuahna thui siang tak a. kan senpui te pawh a tul awm e. Engpawh nise a kawng hi awlsam lo a ni. Ngaithla chhunzawm zel ang aw. Chengkha aw Duli inhlawh hian NFSA a quintal a 180 inhlawh kha chu state sorkar in a lo pek advance sak zel a. Central atanga claim a lo luh khan state sorkar khan a dawng leh mai kha nia. Duli inhlawh khan kum khatah crore ruk velin sorkar in a manage a ni. Amaherawhchu chengkhat Duli inhlawh hian kum khatah crore 70 vel retailer lawmman ah hian kan seng dawn. A te lo a nia. Crore 70 vel kan seng dawn. Amaherawhchu chung chu engtin nge kan cover dawn kan tih chuan buk dik leh zuala mipuite hnena insem tawh dawn avangin mipuite lawmna ringawt pawh kha sum tam tak aiin a hlu zawk mai thei a ni. Tin, thla tina carry over kan tih, e-post hmet ve lo te, la ve lo te lak loh kha stock ah awmze nei zawka in kalpui dawn avangin khang stock thla tina saving, buhfai saving kan neih kha kum khatah chuan crore 25 vel a tlin kan beisei a ni. Chumi awmzia chu in lawmman tur crore 70 vel kan sen tur kha sorkar tan sen belh ngai miah lo. Thil kan han herh dik a, kan tan rual that a, kan tih dik chuan kha ka sorkar tan sen belh ngai lova in lawmman tih pun theih kha a lo ni. Phek 13 na chung ber kha en leh lawk ila. Khatah khanin buhfai lak dan tih kha awm a, hei pawh hi i hrek chiang takin hriat ho hi ka duh a ni. A hmasa berah khan tight over a inti a, kan sawi tawh ang khan India sorkar ina NFSA indaih lohna Card pawl leh card eng tana buhfai min pek khan a thlawna kan sem tur a daih lo a ni. Chumi daih lo phuhrukna tur chu Central ina min rawn pek kha quintal ah 130 in min pe a ni kha, 130 tih a inziah kha. A dawt leh chu OMSS D an tia. Open Market Sales Scheme, Domestic, tihna a ni. Kha kha FCI buhfai kan leina ret a ni, 3,073 kha. Amaherawhchu 3,073 ah khan transportation cost a tel lo a ni. Transportation cost nena kan chhut chuan Muanna Veng Godown a lo thlen sawn, FCI buhfaina Muanna Veng Godown a lo thlen sawn cheng 307 ang vela lei ang kan ni. A dawt leh ah khan Bharat Rice tih lo inziak leh ah chu chu 3,259 tih a ni a, hei hi India sorkar scheme kan zu zawn chhuah a ni. Hei kan Secretary Pi Apuii te pawh phone in an zu bia a, an hah khawp mai department lam pawh. Bharat Rice hi a tha a, amarawh chu tunah hian India sorkar in a rate an revise mek avangin Bharat Rice hi khaih lak hlek a, an rate pawh a tlawm viau, 3,259 hian Muanna Veng Godown a lo thleng ta a ni. A dawt leh a 3,590 open market tih kha Muanna Veng Godown a rawn thlenna rate a ni, 3,590 kha. Hei hi FCI atang te a buhfai kan mamawh kan hmuh zawh loh open market atanga kan lei khatiang buhfaia kha hemi rate hian kan lei ta a ni. A khaikhawm nan chuan heng a rate ka rawn sawi hi Muanna Veng Godown rate a ni. Muanna Veng Godown atang khan Mizoram hmun hrang hrangah. Carry contractor ten an han phur an han phur chhuak leh ta, phurh man zawng zawng sorkarin an pek vek hnuah hian buhfai hi quintal khat cheng sang li ang vela lei ang kan ni. Chu ai chuan a to hret ang. Amaherawh chu cheng sang li velin kan han hrut rual chhin a ni. Cheng sang lia kan lei kha a hmain card var te hnenah cheng sang cheng sang aw cheng sang khat zanga par quintal-in kan pe a, chu chu kg khatah cheng 15 a ni a. Card vara khul ten kg khat cheng 15 a kan khul khan sorkarin kg khatah cheng 25 zel subsidy a chawi a ni. Chu chu Uluk takin sorkar hmasa lamte thu dah te en chungin kan sorkar chuan ration card var bik tan hian subsidy cheng 25 kan pek thin hi cheng 10 i pe tawng u kan ti a. Tichuan October thla atang chuan a khul man cheng 15 ni thin kha cheng 30 in kan khul tawh dawn a ni. Hei hian Kan ramah a tha zawngin nghawng a nei dawn. Buhfai kan khulna a nawlpuia a tlawm khan a khul ve lo pawn engah vak an ngai lo, an khul lo a ni mai. AAY leh PHA chah tute nge awm tih pawh kan ngaihven vak peih lo. Kar vara mi pawn kar varah ka awm tih pawh kan ngaihven vak peih lo. Keizia cheng 15 tho a kan khul avang khan amarawh chu October thla atang chuan card var khan an khulh to dawn tawh avangin tute nge card pawlah awm tih kha an chik tawh dawn a ni. Tute nge card engah awm tih kha kan chik tawh dawn a ni. Tin, mi rethei zawk card var an lo awm a, thlatin kg a cheng 30 an khul lai a, card pawl a awm thei zawk ten a thlawna kg nga an dawn a, extra kg thum cheng 15 an khul bawk chuan nuam lo tihna kha Mizo thinlung kha a rawn thawk chhuak ang a, sem sem dam dam ei bil thi thi ti thin hnam te hi engatinge keini chhungkaw dinhmun tha zawk hian a thlawna kan dawn lai a, Kan thenawm lawk lawkah dinhmun harsa zawk ten a man to an khul tiin inngaihtuah harhna khatiang kha kan ramah hian a thleng dawn a ni. Awle, Pu Chhanzo hi chu a department chanah a tuin a phur a ni tih hi a hriat ngawih ngawih a, thusawi lah a thiam a, a thusawi ah a chiang ngawih ngawih bawk. Hei tak hi Zoram mamawh chhanna a ni. Hetiang taka mahni department chan tuichilh mi kan nei hi kan van nei ngawih ngawih a, Zoram future pawh bright hle in ka hria a, mipui lam pawhin kan duty kan hriat a, kan tawngtai pui zel an ngai a, encourage zawnga thil kan tih pawh a pawimawh chho zelin ka hria. Chutiang zelin minister dangte pawh hmer tel ta zel ila, mini anmahni department chan chhung theuhah thahnem an ngaih vek kan beisei tlat a ni. Tin, retailer te tan pawh hemi lama experience nei minister kan nei hi a van neih thlak ngawih ngawih a. Chuti rualin dik lo taka thil tih phet lo tum tan chuanin a ngeiawm viau thei bawk awm e. Ration card kan chin fel mekna ah pawh hian NFSA committee member zawng zawng te pawh chu chu ka ngen duh cheu a ni. Phek 14na chapter 28na ah khan mipuite hnenah sorkarin eng nge ngen duh a neih tih ah khan sorkar chuan a phu te ngeiin NFSA buhfai hi dawng se a duh a, chu chu a hlawhtlin theih nan Mipuiten sorkar tawiawm turin kan ngen a ni. A phu zawk ten an chanvo an chan loh laia awm thei deuh zawk ten dinhmun harsa te chanvo an chang nia kan hriat chuan en liam mai en liam mai mai lo ila, a sawina tura sawi sawi zel ila khua leh chu chu khua leh tui tha te mawhphurhna a ni tiin he booklet ah hian a inziak a ni. Tin, Phek 15 atanga phek 19 kha a pawimawh khawp mai. AY-a awm tura inngai khawtina vengtina rethei lutuk en reng reng pawha anni hi chu an rethei a ni kan tih te khan AAY-a form 1A hmang khan AAY-a luh an dil dawn a ni. Khami format hmang khan. application an rawn submit dawn a ni. Tin, Form 1B hmang khan card pawla luh dil ten an rawn dil dawn a ni. Form 1C hmang khan card eng leh card pawla awm lo tur nia khawtlangina an hriat awm si te an rawn report thin dawn a ni. Form 1C a report rawn theh lut te kha sorkarin an nihna an hming te engkim a thup vek ang. Kan thup sak vek dawn a ni. Tin, Form 1D ah khan card var a awm dilna, card pawl a awm mek te, card va eng a awm mek te, He keini chhungkua chu Pathian malsawmna kan dawng a hei, kan inngaihtuah thei thawk a teh a, ti ten card varah awm an dilna tur uan di kha a ni ta a ni. Tin phek sawmpakuana ah khanin NFSA te kan hmalak danah hma kan la tha tawk em tih zirchianna format a awm a, kha kha uluk deuhin in lo chhiar ang a, kan sawi pawr pawr ang e. Kan hmalakna, NFSA te hmalakna kha veng chhung miten an hre tha thawk a tem, mark 10. Veng chhung chanchinbu ah leh WhatsApp dar zau ah te kan ti darh zawk, kan ti darh tha tawk em? Sawi duh nei te tan complain theih a nih thu te kan tarlang tha tawk em? Mark 10. Thlanchhuah te lisi hmun ual au takah kan tar em? A entu tena awlsam taka an hriat theih nan card eng card pawl tih te kha a colour te kan pe em han tih vel a kha mark 10. Tin NFSA te a committee a nih dan tur ang takin kan kalpui em tih kha mark 10 a ni ta a ni. Pangana leh parukna khan NFSA dawng tur dinhmun harsa hmaih an awm. Entir nan veng pakhatah khan mi rethei hmaih an lo ngah viau chuan minus mark nga an hmu dawn a ni. A parukna chuan NFSA dawng tur awm lo tak tak card pawlah leh card engah an lo tam viau chuan minus mark nga pek tur an ni. Hei hi kan tihna chhana chu engatinge sorkar hian heng hi min va hrilh chiang lo ve amaw, kan va hre lawk lo ve tih zawng pawn kan thlir mai thei a. Amarawh chu sorkarin NFSA committee te a beiseina chu khawtlang aiawh kan ni a, sorkarin ti rawh u a tih loh pawn tlang au te zau taka mipuiin an lo hriat theihna tur hi chu tihna chang kan hriat kha sorkar chuan a beisei a. Chutiang chuan veng chhung mipuite pawn min phut bawk a ni. Chuvang chuan thil tha ti tura kan in nawr hona, kan in nawr tawnna hi ualkham thiam ila a tha hle awm e. Awle, a tawp lamah lo kal ta ila. Tu pawh mai hian eng emaw mawhphurhna hi kan nei vek a ni. Nitin a inhlawhfa thin lungrem pawn mawhphurhna a nei a. Department a ka thawhpui officer sang tak tak te pawn mawhphurhna an nei a. Local Council a kan thawhpui retailer kan thawhpui CBO lama kan thawhpui chungte pawn mawhphurhna pawimawh tak tak kan nei vek a ni. He kan mawhphurhna hi thil tha tih nan hmang chhuak turin i thawk ho ang u tih hi ka ngen nawn duh cheu a ni. Thil dik zawk ti zel tur hian inzir ila, hmalam pan ila. Chu chuan keimahni ah pawh malsawmna a rawn thlen zel hi a beisei awm a ni. Keimahni theuh hi kan hnathawhna theuhah, kan tih chin theuhah hian eng emaw tak thil tha ti chhuaktu nih tum ang u. Thil tha ti chhuaktu te hi midang daih an ni kher tur tihna a ni bik lova. Keimahni theuh hi thil thil tha ti chhuaktu tur kan ni. Chu chuan kan ngaihtuahna hi kaihruai se a tha hle ang. Tin, mihring hi inveng tawn tur kan ni. Intawngtai pui tur kan ni. Humsual kan dai theihna tur pawh inveng tawn tur kan ni. Adama thlah tung chho a kal mihring zingah hian venpui ngai lo tumah an awm lo. Venpui ngai lo tumah kan awm lo. Mihring thluak fim pangngai duham lo tumah kan awm lo. Mahni in hmangaih lo pawh tumah kan awm lo. Nei belh duh zel kan ni. Amar chu hetah tak hian a tawk chin hriat te, khaw eng zah te, chutiang a nachang hremi kan nih chuan midang tan malsawmna nih theihna kawng a ni. Chuvang chuan vawiina kan inkohkhawmna ah pawh hian inzinga ka rawn dinchhuah ve a ka chanvo a chu Food Civil Supplies Department ah mawhphurhna min pe a. Kei chuan he department ah hian hnu hma tha hnutchhiah hi ka duh a ni. Kan retailer te pawh in chanvo, in dinhmun, in status hi tihzahawm ka duh a ni. Nuam zawka hna in thawh theih hi ka duh a ni. Hlawk lo lutuk leh chawi belh khawp khawpin thawk ro. Nuam zawka hna in thawh theih hi ka duh a ni. Hlawk lo lutuk leh chawi belh khawp khawpin thawk rawh u tih hi a dik lo a ni. In zahawmna hum chungin in lawmman te pawh kan tihsan sak cheu a. A buk dik zawk mipuiin an lo lak khan nangni pawn nuam in ti zawk dawn a ni. Mi pawn an fak dawn cheu a ni. Hlawk te chu in duh ang, hlawk te chu kan duh ang, tumah hlawk duh lo kan awm lo. Amawr chu hlawk kan duhna kawngah chin tawk hriat loh le ka chet te, khaw eng hmu lo le ka chet te kha i tu tan mah hian a tha lo a ni. Chuvang chuan vawiina kan infuihna thu hi uluk takin hre reng turin inbuatsaih ila. Kan ramah hian ration card sem dan dik, NFSA thlan dan rintlak chutiang chu kan nei a nih chuan India ram state dangte pawh hian entawn tlak state, model state ah min la puan ngei hi ka beisei a ni. Awle, vawiina in hun hlu tak senga lo kal te in vaiin lawmthu ka sawi a. In vaia chungah lawmthu ka sawi a, lo kal ve thei lo te pawh an ngaih pawimawh loh vang pawh a ni lovang, harsatna leh rokhawrhna ten a tlak bawk a nih ka ring, ka lawm e.